Awle hei tun hi super target ah kan chhungkua hmeichhe ho zawng kan han bazar leh dawn nih hi. Khawi ka pheikhawk hi ka thawl vel dawn tinge ka thawl theih zawk hei ka van thawl ta ve ringawt tinge ka bun ngai tawh lo lutuk a chuvang nge hei thawl tak ka la hre awm tawp a van tlan chak em em ve umm ani hi chu a la bawlh thei ve deuh hlek a maw hei ka fanu hi ka fanu Sharon Lalruatmawii hi ani hi chu hei umm hniau hniau mai teh hi a i van tlan chak em em bawk e maw umm tlan chak lutuk. Kan u pawh a tunlai chu style dang leh a hei lal ah u hi hei. Hei tah hianin spring thil thar kan en lawk ang spring thil thar lampang eng nge an neih maw i han enkual leh ila. A tha awm e hei helai ah hianin an drinkware te a va han umm heng ho hi cheng a lek tlawm lutuk. Duhawm hlawm tawp a lampangah hi chuanin easter thil lampang hi hei an awrh sawn thei khawp a hei tiang lampang hlir a nih leh tawh hi hei lampang pawh chu an sale lo mawni le. A van nalh ve aw hei han en ve han en kual leh det det teh ang ui ka duh reuh lutuk khaw te khu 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 hei hi an van ti nalh reuh ve. Chhap chhap a nalh hle mai hei hi inzam an nge le ni a aw hei hi tichu. Kan bathroom a khai a tawk chiah dawn nih hi hei. Tap hian a tam mai a hei chuan hei ka en leh phawt ang pha thaw family lampang hi chu ka duh tawh hrih lo a dang deuh ka duh ve tlat tawh. Thil a summer a rawn ni chho ang a tlawm tawlh tawlh dawn a nghak zawk ang heng ho hi chu maw plant indoor plant ho hi chu a tlawm tawlh tawlh zawk dawn tunah chuan lei duh hrih tawh miah loh zawk a tha ang hei an awr chhet te pawh hi hei ui kan room a ka dah kha a var zawk kawlh a lo kawlh vek mai. A va han nalh hlawm ve aw a lem emaw in lo ti nge aw a tak tak vek a nih hi hei hei hi ui hei hi a pawl hi ui a pawl awr chhiat pawl ka vawi khat hmuh na hei a pawl in alo awm a ni hi hei hei hetiang te hi hei hi pawh hi ka hmu ngai miah lo sin kei chuan a van nalh em em te tak tak vek a ni a maw. Hei a lem a ang hial a mawi lutuk ka a lem an ang zawk pawi khawnge ka fate hi hei le spring fashion thar ti hian ti laiah hian ten an pho chhuak thin a maw an mam hi engzah man ti nge niang aw. A khawi ka fanu te chu an nih vek a le min kalsan leh ta vek mai helai chu kan kal thang bawk a hei kan kal chhan tak chu kan sawi lawk ang e. Umm tunah hun hi thawm hei spring thil thar tih ang hian fashion thar leh thil dang chi hrang hrang an pho chhuak a chutih rualin thlasik thawmhnaw lampang hi an sale nasa a. Clearance hai turin kan chhuak leh a a chhan chu nakum Nakum thlasik tanah man to tak takin kan lei leh tho dawn avangin tiang khanin ka shopping dan thin a nia maw thil an sale lamah zel hianin ih ka lei thin a thlasik ah thal thil an sale kha ka lei thin bawk a ni he lampang spring englo hi spring thil lampang hi enge decoration lampang en kual leh phawt ang zawk a ni ka fate lah chuan awm silo. Awi sawmpanga lai chu an tih ve a va to reuh ka rin ai mawi a mawi thei em mai a maw han enkual leh vak phawt teh ang. Umhmm chuanin eee a mawi lutuk a mawi lutuk mawi tak a nih hi hei. An enkual phawt ila a ni mai chu he lampang hi chu a ka en tawh hrih dawn lo eng pawh ni se he lampang hi te kan en thuak thuak lawk ang a ka fate chu khawnge ka zu zawng ani pui thei nia aw mi hi kalsan daih zel mai a. Umm kha ah. Bikini pawh chi hrang hrang an chhuah leh teuh mai dawnah kan lei ve leh ang chu. Tah hianin hei an pheikhawk ti hian hei hi ka duh a en le sale tam lo duh ai maw ti hianin boot te pawh hi tun hi lei hun lai tak a ni a kum tanah hei an sale nasa tawh mai maw slipper chu. Slipper bun nuam tur tak tak en chhin ang aw tunlai chu tiang rawng lampang hi ka mit a la ka duh hei hi ka la lei ang 25 percent off an sandals swimsuit leh sandals 25 percent off a ti a hei chu ke te in a sawrh thlawr ang. Ka ring. Sandal enkual chiam ang aw bun nuam deuh tur phah dup deuh el el hi ka lawm a ke na duh sia ka fate chu an awmna tur ka hre chiah. Ka va pan ange hei hi naupang thawmhnaw an en pah heng te hian duh zawng a awm lo maw ka tih reng khi hei enge miin tlansan daih zel a. Ta ni maw in awm char char a zung pawh ti leh dawn mi a ka u enge in en char char a bengver an chak lutuk tawh maw heti lamah chuanin bengver man te hi an to khawp a bengver tur ringawt a Aizawl a zin chi a ni. In duh mai em? Helamah bengver man a to si a, Aizawl ah te chuanin a thlawn ania bengbeh man chauh ania chuvang chuanin Aizawl ah bengver tur ringawtin ka va thawn dawn chauh mawni in duh em? Maw? Bengver turin Aizawl ah in pahnihin va kal lawk ta cheu aw aw a. Hei le hei ti hianin hei tun ang hun hi clearance hun lai tak a ni a hei lei tur pawh a tam ngang ngang khawp mai kan duh zawng a awm leh awm lo ni mai rawh ka room am te pawh helai hi rawn hai teh u hei heti lai hi nia in size ei heti ang chi hi an duh em hei hei heti ang style hi hei heti ang chi hi an duh em in duh lo maw aw a nalh ka tia hei hi nalh ka ti sin hei hei a chunga mi ho khi khi. Hei pawh hi thirty to seventy percent a vek a ni mapuii heng hi in tan ka lo duh viau asin in duh lo maw takhan hi in duh la rawh u pakhat ve ve nge khatia liam tur kha kan zawng ang ang mate chuan hei hetiang kawr fual te pawh hi hei an sale a maw. Dollar 11 chauh in nia dollar 38 man a nia original price ah chuan tiang te te khan hei kawr fual chi hrang hrang an ni a hei mawi hlawm lutuk nalh hlawm tak an nia tha tha bawk sia maw tan lah chu that tak an ni that tak hei hi pawnfen a ni lo ami hei pawh hi clearance vek tho a ni lo ami eng emaw hi chu hei chu pawnfen chi hrang hrang a nih hi. Khalai pawh kha ni vek a ni lo ami clearance vek a ni kha. Kekawr ami duh zawk ang khi. Hei nalh lo maw? Hei khi chu kha nalh ka ti khiu lo. Ti hian te hi in duh lo mi a? In duh lo mi? Hei a nalh alawm hei ti la rawh u. In size tur kha la rawh u. A var rawt mah hei purple rawng khutiang rawng deuh te hi hetiang ho te hi an duh lo mi thing leh va nang in salawmin khatiang khan la se mampui pakhatin a blue khan la ula in duh em aw tikhan a nalh chuang lo a tikhan i duh em a size maw hei size chu size eight hetiang hi i duh em. Ui hetiang style te kha i duh tawh lo mi mate hei kha i duh tawh lo maw tiang kekawr ui ha a rawng ah buai su a rawng ah buai su a sale hi buai zawk rawh a rawng te chu nalh lutuk alawm i duh em leng hi nia kha kan duh chu hmahniah pa a pa nen kan kal a ni min piah khan a hmanhmawh siam ni hi chu kai han kal tha leh a nih hi tilai hi clearance lane clearance an clearance lane bik a nia kai an hai char char ang e aw tilai hi hei char char a nia tilai hi ka en lo. Lai hi en char char ang tah hianin kekawr te hi thawmhnaw tha tak tak a tam hei kawr lampang chu hei heti lai hi ni hi. Hei le duh hmuh ui te an nih hi khavang lo hi pa in a bazar pui duh miah loh cheu a ui an pangpar chu va mal em em lawk ang u mate fate u hei a mawi lutuk a mawi lutuk hei tulip te pawh a tam leh hle tawh a nih hi hei heng ho phei chuan rimtui reuh se hei eee a va han rimtui tak hei hi awii an hming ka theihnghilh daih mahse. Rimtui tak an eee khe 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 a va han rimtui em ve aw trawmate rimtui nalh tak a ni hei pangpar an nei mawi ngei mai a hei kan haw tawh dawn tun chu e khua kan khua pawh thim thak in kan nufa ho kan han bazar kawr le mate kha self check out tiang a va han rimtui eng nge kha hai a hming ka thei ni daih aw hai tia kha umm duh an duh an hmu theuh a an duh an lei theuh dawn nih hi duat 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 ho hi. Nge vawihnih te khan lo scan nawn ange nang mi hi. Mapuii in lo tih i scan double palh ange aw vawihnih i scan ange pawisa kha. Hei hi maw i ei chak chu kha kha tui emaw engtinge hei i nutei lei sak chu i tang mawi hriat e kinah perfume leh englo pawh i duh se i nutei zu leng ula zu inhlawh rawh u i nutei tunah ih in summer job ni e. Chuanin ih ih ai a ngai tawh lo engmah la tawh suh. I nutei ten ah an thawmhnaw thleh ten zu inhlawh rawh u. Hrilh rawh a te i mi ka inhlawh anga chuanin perfume min pe rawh tawh i nutei an ngai lutuk. Umm i u pawh i nutei pek vek hlawm. Maw? Aaa marawh ngarawh card. I nutei hmuh hunah bia ula call ula umm awle hei an duh duh an nei theuh a kha in lo awm em umm le kan thim kan bazar thim thak mai thim thakin kan nufa ho in kan han bazar a a van nuam ve aw zanin chu kan chhungkua hmeichhe ho zawng kan fawr chhuak a nih hi kha. Umm girls night a nih leh bye bye rul e.